Awle, hmasain thlirtute chibei ka buk leh vek cheu a, thu tumah chuan Sawmi chhak chhuak ina a video hrang hrang a rawn tih chhuak a, hei Mizo hmeichhe pakhatin a rawn chhang let riap riap a ni a, he Mizo hmeichhia chu a huaisen hle mai a, thu dik tak vek a rawn sawi a ni. Chuan mi tam takin an tan hle mai bawk a ni. Engpawh ni se, tun tuma Sawmi chhak chhuak a rawn chhan letna video hi kan thlir ho ang a, Hemi Sawmi chhak chhuak ina a video rawn tih chhuah lo en tawh tan phei chuanin hemi video hi en ngei ngei chi a ni hle mai a ni. Eng pawh ni se, a video a thil sawi te hi uluk tak khan lo ngaithla la. Sawmina a mi Sawmi chhak chhuak ina a rawn sawi kha a rawn dah nil i ti em? Nge nia a tawng tam mah mah a ni, awmzia awm lo a ni i tih ti kha comment lamah khanin i lo sawi ve leh dawn nia. Chivei vek ule, tunlai lar em em sawmi chhak chhuak an tih ina kan Pathian thu maksak tak ta a rawn sawi kha. Kha kha kan hnungah khanin reilo te nimit thum pawh tling angem ih ka unau nu hianin ka u in maw min entir zawk a chu chu ka en a, tah chuanin comment tu te kha an tam em em a, tah chuan zawhna te kha mi tam tak Kristian te ngei khanin zawhna kha tam tak kha an zawt a nih chu. Chu chu mahse eng atan mah khan ka lo ngai lem lo va ih chu chu ka pe let leh mai a, a ho em mai a ih a thusawi kha hei eng atan mah khan ka ngai lo a nih chu a dik loh zia kha kan hre chiang ang a. Mahse nimin zanah khanin fianrial ka nei nih chu maw? Ka fianrialah khanin he hla hi ka ngaithla fuh a nih chu. Tah chuanin Nancy hla kha a ni a. Ih ka lo thiam vek chuang lo a mahse ka hre thin tho a he hla hi mite ngaihdan leh pawm dan tam mahse thu tak hriatna famkim neitute chu an kal zel thin an buai ve tawh ngai lo tih kha ka ngaithla anih chu tah chiah chuanin ih ka thinlungah khan kha sawmi chhak chhuak thusawi hmana ka ngaihthlak kha hei Lalpa hanin a rawn ti thar anih chu khata a comment tute comment tu. Zawhna zawttu tam lutuk kha hei he he hla thu hian Lalpan mi rawn chhang ka ti lo thei lo a nih chu maw. Ih engvangin nge khang ho khanin zawhna an ngah em em tih kha Lalpan he mi hla thu khan mi rawn chhang. Thu tak hriatna famkim neitute chu an kal zel thin an buai ve tawh ngai lo tih lai tak. Mahse mi ina Pathian thu kan Pathian thu maksak taka an rawn sawi khan engvangin nge Khang ringtu inti tam tak te kha kan lo buai tak kan tih chuan thu tak hriatna famkim kan nei lo va, mi ina kan Pathian thu khatiang anga an lo sawi danglam khan an buai ta nih chu kan hrethiam em le? Mahni hi kan in enfiah van tul tak tiru. Thu tak hriatna famkim i neih loh chuan he Pathian thu i rina hi i hriat chian loh chuan mi ina a danglam deuha an rawn sawi khan i buai zel dawn a nih chu maw? Chu chu ih ringtute ringtu ka ni Pathian mi ka ni kan inti mahse i rina hi i hriat chian loh chuan nakinah zawlnei der tam tak an rawn chhuak dawn chumi hunah chuanin i nghing zel dawn a nih chu maw. Kan rina hi kan hre chiang tur a ni. Tirhkoh Paula chuan ka rina chu ka hria a ti. Kan hre chiang lova chuvangin zawhna tam tak mi ina khatiang an rawn sawi khan a mak kan ti. A mak lo, Bible-in a lo sawi sa vek tawh. Chu chu Timothea pakhatna bungli changkhat atanga chang hniah chuan Nakin hnuah chuan mi dawtheite vervekna avangin hruaibona thlarau leh ramhuaite zirtirna thu ngaihsakin rinna hi an la bansan ang tih thlarau chuan chiang takin a sawi a ti. Hei hi a lo la rawn chhuak dawn. Chuvangin hetiang anga maksak tak taka an rawn sawi hi a mak lova, zawhna kha engvangin nge an va zawh? A chhan chu i rina kha i hriat chian loh avangin Kha khatiang anga thil mak danglam an rawn sawi khan i buai thin a ni. Min ti buai pha tur a ni lo heng thil mai mai hian tih hi ka rawn fuih duh cheu ni. Tichuan Sawmi kha a khawngaih thlak awm em em a. Rawmbung 12 chang 21 ah chuan ti hian a lo ti. Sual ngam che in awm suh la, thatna in sual chu ngam zawk rawh, a ti. Kha Sawmi kha sual ngamin a awm chiah kha a pawi lutuk a ni. Sual ngama i awm a nih chuan sualin a luh khung dawn che. Chu chu sual tan khan kawng a hawng a ni tih kha a hriat a. Tun hmain Mizoram lamah khan Miss te pawh lo ni niang. Eng pawh chu lo ni se, Bible chuanin ti hianin a lo ti a, Jakob-a bung khat chang 15 ah khan, Chakna chuan no a pai a, sual a hring thin a. Tin, sual chuan a lo puitlinin thihna a hring thin a ti. Chu chiah chu tunah hian a nunah a thleng mek a ni. Kha a chakna sual kha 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 a ti hlawh puitling a, chu a hmasain sual ngamin a awm a nih chu maw? Sualin a ngam a, a luh chilh a, chakna chuanin no a pai a, sual a rawn hring ta a, chu sual chuanin thihna a hring thin a ti. Tunah hian a thi mek a nih chu maw? I sual sual ngama kan awm chuan sual hianin a tan a hmang dawn che nih chu. Chuvangin hawng suh, sual tan hian hawng, kawng hi hawng suh. Sual tan kawng i hawng a, nun dan tha lo, hei i duh dan anga i nung i nung a nih chuan kha kha sual khan a luh khung cheng a, i chet zia kha a nasa telh telh ang a, tichuan a rei telh telh ang a, tunah chuan Sawmi khanin sual chuanin tikhanin ih a luh chilh a, tikhan a chakna kha a ti hlawh puitling a, chu chuanin no a pai a, tichuan sual a rawn hring a, chu sual chuan thihna a hring thin. Chu chu sual khanin a luh chilh hnu khan a a kal thui telh telh a ni, a nunah khan a kal thui telh telh a, tunah chuanin Setana tirhkoh Setana thu puangtu Bible maksak taka puangtu ah khanin Setana rawn a rawn hmang a nih chu maw? Tun hma a tleirawl lai chuan hetiang ang hian a chhuak ang tih hi a ring pha bik miah lovang. Mahse a chakna kha Pathian Pathian nena thatna a maw Pathian thu a hneh tum lovin a ti hlawh puitling a, chutah chuanin sualin a luh khung a, a tikhan a kal zel a a kal zel a tunah chuanin Setana hmanrua hmanraw mak tak maw rapthlak takah a rawn chang tawh anih chu maw tunah hian a thi mek a ni a leinat awm tak zet a ni chuvangin eng pawh chu ni se nang leh kei hi kan fimkhur a ngai tun hun hnuhnung hi hun pawimawh tak a nih angin hun hlauhawm tak a nih avangin kan fimkhur a ngai tak zet enge Lalpa ina a pawimawh a tih chu. Chu chu Luka bungsawm chang 41 ah khanin eng nge lo sawi? Marthi, Marthi, thil tam tak i ngaihtuah i buai a nih hi. Thil pakhat chauh a pawimawh e ti. Tunang hun hnuhnungah hian maw pakhat chauh a pawimawh chu chu eng nge? Lal Isua ke bula thut, Lal Isua ke bulah thu tam rawh. I thut tam chuan Lal Isua nen in inhre chiang anga i rina hi i hre chiang dawn. Pathian ke bulah hian kan thu tam lo va, thil ho mai mai kan en kan en a, youtube lamah te pawh ni se kan kan en lawr a, chu chuan zawhna tam tak min pe. Pathian Pathian thu hi maw thlarau thianghlim lo chuan min hrilhfiah thei lo. Mihringte ina min hrilhfiah hi chu a thena nual chu min hrilhfiah thei. Mahse thlarau thianghlim ina a zirtir che ngai. Chuvangin thil tam tak ngaihtuahin buai suh. Pathian ke bulah hian thu tam la chu chuan a zirtir cheng a, chu chu a him ber a ni. Tichuan i rina hi i hre chiang dawn. Kan rina hi kan hriat chian loh avangin kan nghing thin. Kan buai lohna tur, kan tih loh tur hi kan ti tam lutuk a. Lal Isua'n thil pawimawh a sawi chu a ke bula thut a ni. Chu chu a pawimawh ber. Lal Isua ke bulah lo thu tam la, tichuan Lalpa nen hianin i inlaichinna tha i nei ang a. I rina chu i hre chiang tawng a, hetiang mai maiah hian i buai tawh lovang tih hi maw Pathian thu maksak tak takin min rawn sawi an rawn sawi hunah pawh ni se i buai lo anga i kal zel anga i buai tawh ngai lovang. Chuvangin haw u thu tak hriatna famkim kan neih a pawimawh a, chumi tur chuan Lal Isua ke bulah lo thu tam rawh tih hi ka fuih duh che a ni. Tichuan Sawmi tan khanin kan tawngtai sak dawn a nia. Ih keimahni theuh hi haw u rinnaah hian kan awm em tih hi I in enfiah mawlh mawlh ang u tih ka rawn fuih duh cheu ni e, ka lawm e. Aw tuna video en atang khanin tu zawk nge i dem a, tu zawk nge i tan zawk tih kha comment lamah khan lo sawi leh la. Sawmi chhak chhuak video ah pawh khanin ka rawn ti lang tel kher lem lo a tunah khan amaherawh chu tuna Mizo hmeichhe pakhat ti mai ang tuna kan en kan en zawh chiin a a rawn sawi kha a chiang taka i lo ngaithla a nih chuanin Thil dik tak chu i hriat ngei ka ring a ni. Chuan i ngei dan kha comment na lamah i lo sawi ve leh dawn nia.